Archaeologist ten khovel history ami hring che na hun masaber puk an muchuak puk mak chu Bible nen ain kal na samai le an muchuana hi Kalahari thalera puk pakhat Wonderwreck puk an ti ania he puk hi Africa chimlam thaler zau tak huam chung om ani Kalahari thaler hi azaw ngang maya Botswana rampum khu akhu thuaka Namibia ram hun thuma chen mun ni mok akhu boka he mei baka South Africa ram tam tak akhu tel boka he an thil mu chua hi kum makta doi ni kalta ami ni in an chut chuak hem mai ani akum thuwa hian a mu chuak tu te hi an tang nangam hleya rin hlel tur om lowe an ti mak ani ama sain in vain chi bai levek ule video masalama thil hlui lei chu chung chang kan tar lan te in lo mu thrin ka ringa tun naya thil ro puizet khovel history ya chin chia to tur mu chua ani le tak zela wangin kan chun zom vele ani hripuileng wangin in khar khipna sarkar na kalpui meka atam ber chu pon chuak lowin kan tom im hloma thranem min ngai pui tu dom tak tak ten tun la ya hian mi kan ola in lama kain khunga video poti chuak mol turin du sakna oka remoi tak min fa thina amero chu nalama lockdown la ya cholve chuang lo chi kan nia chu wangin duang le in mi be se yangin video kan ti chuak tam theilowa poi ka ti hleya chuti rolin ka han tar lan chun te ro news lian big news kan tiang chi hi ani zel thunge he puk ma saber mu chuak tu te hi thil hui jong pol thian za ho an nia anni thian za ho hi mi panga ron sar Ari Matmon Leora Volska Horich Yel Elbat le Michael Chazan te an nia anni thian za ho hi ram sang sang mi an thil chui wanga in hrecop mi thiam rol an ni hloma Michael Chazan hi University of Toronto Canada professor ania midang te po hi achan Africa ramazrana in sanga zratir tu tele Egypt lama khosa te an ne nok hloma an thil zir zawna awanga in hrekhom an ni hlom ani Michael Chazan le thian te hian kum sang ni le som pariat kum tira International Science Journal program atangin in hrian nia an tuina lam aloin an tlan hlom em wangin an tuina thil hui zon chua konga hian in thurual hlom ta em ani chuti lain ram sang sang in karki tak tak an ni hloma wangin duangin ma an la chak thei lo thunga nikum kum tira tanga tanin tun malama tanga an thian ho zinga African me arimat mon le ron sarten an lo boy pui shepto Africa rama puk hlui upato tak chanchin hi an boy pui chhota zel ani hetia Kalahari thalera puk an zong chho tak tak hi beiseina sang tak an nei mana ma se khowela hripui aron len na sak tak awangin an tum angin thil akal hlei thei talo ania Michael Chazan le Leora Volska Horich Stepon hripui leng awanga in kai hroina awangin Africa ram an chua san lai lo kangai ta boka an tum angin he an puk zon na hi an thok chak thei lo ani an chol de wang nu ni kum October tha tangkhan Kalahari thaler lama Michael Chazan le thian te hi an kal khom le chanta a tun palama he thaler lo lu to tu te le helai thaler nai vaya khosa to ho rogi an ti mai nam mol ho chu helai chanchin zot kwalin kala heng rogi nam mol ho hian an hriat ang chu an lo hril ve a heng rogi nam mol ho in an sreidan chuan kum tam tak liam ta khan he hmuna hian khopui ro pui tak om thina ami cheng te pon ho sa in ro hlu le ho sang dang an nga hle ti te an soi noka chu mai ba ka helai hmuna cheng te hi van lama cheng te nen ain kalpo fo thin ni in an thon thuwa an soi tat boka tin helai rogi nam mol te hian tun ma kum sang tam tak kalta kha chuan helai mun hi thaler ani ngai lawa ram ngo le luinuam em luan na ampi le pu de poin ram vanan bera an man na ni nan soi tat ani an thon thu tam jok hi chu thu tak hla takala ka vak chi ani lem lo chungin Michael Chazan le thian den na sa taka an chui zui nuwa kum sing li atanga sanga vel kalta chuan lui le ngo po om thei tur nia an ngai ta a tuilam Jeremy sap tonga hydrologist te thuk takan ron nu le helai thaler om dan an zero chian viau nuwa tun palam chuan tui om na ninge yangai thei a om nual ti an mu ani Wonderwreck puk hrim hi chu kum sang kha jokwa som li chho vela mu chua ani dei to a tuna kan soi hi chu an mu chua thar Kalahari thaler huam chunga mi tho Wonderwreck cave tia ahming an pek ve tho ania
an hmu chuana ala reilo awang le an thil hmu chua te a chin chang la zirmek te ani awangin One Direct ti hming hi an puttir phota an duanga chu chianna an kalpui hnuwa hming dang an puttir rin One Direct an ti ve photna chan hi One Direct ti hi African tonga miracle mizo tonga thil mak ti na ania hetia puk mihring chenna masaber an hmu chua ta ka chuan puk mak ti in a hming an han puttir phot ani bera he puk hi tunan hmu chua chau chan hi engdang ani lawa Kalahari thaler hi azaw em maya Mizoram let li let nga vela zawania a huam chunga zawa wang hian hmu chua lo thil ro pui ala thei hialin an ringa an rin ang ngei le an beise ang takin he One Direct puk khovela mi hring masaber ta chen na hi an hmu chuak ta reng ani hi he puk hi South Africa tuipui kama changa hlalu tuklo marlama thaler kho pakhat kuruman an ti atonga kilometer za thum somriat vela hla ania tun ma in helai mun hi tu ma tlo po chi a pon ngai lem lewa a mun tlo po a hau tak wang ani bera he mun hi he thaler zau tak mar to po ani awang le lir thai phei chuan a mun thlen ngai na lo wangin tu man kal ena an en lo ani ber tin a mun he a cheng chem ema kham chhor do lung in tiang atam em maya heng ti awang hian han tlo ena an en lo ani ber ma se helai mun tak hi Michael Jackson te thian ho hian ma sang mi hring masa te chen na ninge ya an chu chuaka an thian ho hian Texas University kaltangin NASA apil an chiama van sang lama tangin satellite image nei theina dan an dil ta ma se chuti maya ol sam alo de big lawa South Africa sarkara phalna an lak alo ngai le zela heng zong zong an ti fel nuwa NASA tangin helai hun thalak hian nei theita he 3D thalak te nena tang kopin helai hun chungchanga hian research na sataka kalpui chho ania ato pan thil hmu chua chu he Kalahari thaler kuraman chevela hian mi hring cheng to an ti chu ani history alan dan sang sang an chui nuwa kumin mars ni somni pakwa khan Michael Jackson ale a thiam pathum te chuan helai One Direct hun hian thlenga he mun thleng tur hian kuraman atangin motorin kilometer za thum som thum velang kalphota hemi hnu hian motor tampo kal ngai na tak lo wangin kilometer som nga vel je chu thalera ke in an kala an tumram an thlen hnu hian a hun ma vel chu uluk takin an han bel chianga lunglian pui in tiang truk mai atamin a ro ema an thlen zan ni somni pako zan hian an han riak phota atuk khowara thatharin mi hring chen ani thei omang chu an dap chanta ani hian project a hian Michael Jackson te thian ho hian mi som pali an hruai tela ni somni pakwa tlai lam darli vela an team zingami African lam chuak Steve Pinner an ti chuan pu ka hmu thu asoya achunga lut mai lovin pu ka hmu thu chu already a wireless set mang chuan a thian te a han hril dara an tumang ngein puk chu an han muta phota ma se achunga enge omang thil hlo om mi hring ta na poi thei a omang em ti te an ngai tu masaka chula arimat mon chuan a drona chu alo set thangal mol mola kan hriat telata na tha chu thil hlui chui tu zirmi ten man lai thil hlui an zonan hmu chua hian tu na puk ang chi te hi han lu mol ngal top chi ani lawa mun tlo po ngai hau lo ani zela wangin thil dang lam bi hring nun na ta na lo om pal thei ania nam mo le mo aram sa lo om tak kan hriat ngai lem lo mi hring tina hre lo po lo om thei ania chu wangin tun la ya chuan hetiang an hmu chuak ani chuan drone an thlo lo tir masate te thina drone hi chu kan hrelar to boka mizo tonga soifi anga ya po da to lem lo ila thome drone camera mang chuan a chunga thil om dan te en felin him ni an ngai china an lut ve chau to thin ani ti chuan arimat mon chuan drone chu han set fela puk chunga chuan a han thlo lu tir ta po na tang chuan a chung om dan chu an han en ta puk hi a chung lam alo lianin alo zau em alo nia minute nga chung vel puk chung zau em mai a han en kwal hnu chuan arimat mon chuan alam dana ami hring nun na ta na han hlo om tur om lem lo ni in alang a han ti ta chu mai baka mai mom ri la tam em ya drone in asu zel do na atita a drone tholu tir po chu lo chuak le turin a thunun ta nga la ni hemi hnu hian ril ruwa phurna na satak nen puk chunga an luta pon lama an eng ken te kha thatakin fitting an han tia a eng tapup mai le a chunga chuan an lut ta zela
makdeu chu apuk luna hi te kwala fit som ni bial vel ania chutiang chuan meter som thum vel ar zong na kal zela atopa chuan a chung varzau tha em chu an lut ta ani apuk chung chu pon lama tanga en ang alo ni ozong lo meya alo zau ngang mai Michael chazana soidanin a chung an han lut chu an eng kente an han siam thasau sawa tunlaya hol lian puinen hian kate khin ber atia a chung chu a ro hleya puk chung chu a chhuat atangin a sang lai ber chu fit som pariat ania a hniam lam fit riat ani thua soya apuk chung hi a zau viau maya bial pap chu ani lo chungin football field tiat vel zet tur hi ani ati a chung chu han bial chiang zela banga chuan milem maksak pui pui in ker tam takan hmuwa lung hriam an man dan ninge yang aite tin mi pa le mai chin pol lai lemte mu tur om noka an salman ti thei tur a hnung khera an kalpui lai lemte po mu tur om boka heng zong zong hi chu thil ni thei tak ni yang ai ani hrim hrima chuti lain apuk luka veilam sir to pan thil ker ro chuan Michael chachana le a thian te ho makti a hlo tlat ani chu lung kera chuan van lam ne na ain biak po na ni om tak planet danga tanga local ni om tak tak mel tunlaya UFO aliens kan ti mai mel ang tak tak pu lulok lian tak tak toy te te van lam ne na in biak po na van lam zir na ni om tak tak thala kain ziak nual mai boka hei tak mai hian makti a hlo ani a mu chuak tu te po an hril hai hleya tin helai hmuna hian mei an mu chuak to ni nge yangai thei turin an mei chem na ni om tak mun hlui ya oma mi an hal na te po ang ma zok ni in an soi heng hun laya mi hring te chu hring ei kan ti mei la ni tura ngai na a om laya mei chem na ni yangai thei ya om hi amak viawa tin sir khata chuan tongchen aya sei deu patling mer aya lian si thil sakhat thir ti don ni si lo chang em mai in tiang an hu boka uluk taka he puk an han bel chian le zual nuwa hun pakhata hun masalama an man ro hlui ni nge yangai lung hanga siam hriam hrei engemaw zat an hu chuak ta ani chung hriam hrei te chu chi hrang hrang in anglo tak tak an ni hloma a then chu chemte ni nge ya rin thei ania a then chu hreilam ni nge ya hriat te ani boka apuk chuan han bel chiang zui zela he puk lian tak hian puk nunglam a chim thlang hoi zongin hlet pathum alo neya heng hlet te hi uluk taka siam ani ti alanga in run in do thul po atlan chu emo tran hun siam rem nana aruk an siama ang ber ni in an soi he puk ro poi wan direct cave an mu chuan hu hian a chunga hriam hreile lung kernal ve tak tak te namen lawa thil chang da khom te le nu ma an mu thei zong zong chu en fia trulan ti ta a he puk rei zong eng tia upa nge ti an fin fia nan an du ani puk upat zong an fia turin Michael chazana thona University of Toronto Canada chu an pan ta phota an thil mu chu te hi uluk taka en dik ani zela University lama an laboratory nei ten du thu asam tok lo wangin America rama University lian University of Texas chu pui turin an ngen ta a carbon dating mangin an thil mu chua rei zong chu an fin fia do na ni carbon dating kan han ti liam mei thin hi soi fia zuila he khol hi thil hlui chui tu archaeologist ten man lai thil hlui an mu chua chu engti upa nge ti an chut na khol ania tun lai khovela thil hlui rei zong chut na man berani mi then khatin he khol hi soi sel ve thin bok ma se mi thiam scientist en rin tlak tok an soi chu ani thunga India rambi ka hian an soi kai lokila India Rama University lian zinga mi Mumbai University po hi carbon dating ti thei tlem te zinga tel ania Mumbai University a hian tundin huna carbon dating ti man hi India tangka sing sari atanga sing riat vel ania University of Texas a hian tundin huna US dollar sang khat vel ani thung ani Amero chu aboi pui man hi hemi carbon dating ti man ngor hi ani lawa carbon dating ti don hian boi pui masak ngai tam viawa nuai chuang fe sen ral angai thung ani ti chuan one direct book mu chuak tu Michael chazana le a tho pui de chuan thil mu chua lung hriam le von chan adom chan te le adangan mu chua zong zong thil chang tak te telin an en fia ta zela thlama sa mai April ni thum khan a result an puang chuak ta a mithiam ten mu chua dan chuan he puk an thil mu chua hi
kummak ta doi ni vel kalta ami ani ti ani ta dei mai le he Texas University lepin carbon dating manga athil mu chua hian mithiam te lu ati hai viau zoka kummak ta doi ni kalta mi hring anom don em ni ti chu zo na chan har satak ani si he Texas University lepin carbon dating result apek hi Michael Chajan hian a oi thei ngang lo wangin Texas University atang hian ain pu chuaka ti chuan tunlai Khowela University Thabera than Massachusetts Institute of Technology ya Archaeology Department lam apan leta a Khowela University Thabera ni na chel meka hian April ni som pathuma tangin one direct book an thil mu chua endik na an thok tan leta a uluk taka endik na en fe na an kalpui nuwa an thutluk na chu thlahlui kar ma salok April ni som ni pakwa khan puan chu ani leta a chu a ma a result ngai ang bok heng an thil mu chua te hi kummak ta doi ni chuang ani to ti bok chu ani heta je thi chuan a mu chuak tu te tampo oi lo chi ani talawa kummak ta doi ni kalta a he man ro hi man to ani si chuan helai hun Africa ram Kalahari thaler zawe mema one direct book chu Khowela me hring chen na masabera an puang lo thei ta lo ani he an thil mu chu opat zong mithiam tam takin ani thaya an ngai lo thu au chua pui ma se Khowelin rin tlak a ngai carbon dating in a rei zong a soi ani tlata wangin oi vak lo chung po in pom ve tho chu atrul taber ani hi he pu kan thil mu chu ajinga mak thil sakhat chang em enga mozat lo in tiang hi eng thil nge ti zir chian me ka nia azir chiang tu a ming tarlan lo chuan Khowela aya thil chang a om thei lowang ati hial ni in Michael Chajan hian a soi a hluvet vet khopang le chuti lain puk banga van lam kai hnoi thil in ker van bo rok long ang tak tak tele an Salman le mihring in polai lem vel te hi chuan zir chiang tu te ngai dan na satak ati phira tuna po hian ngai dan siam thiam mai big lawin an lo om reng ani amak ti mai lo chu soitur awang khop mai ti in Michael Chajan po hian comment na pe ani hemi nu hian mitam tak abikin Christian archaeologist te chuan he an thil mu chua hi thil ni thei lo ani thuan soilang ve ta fawa record a om chi po ani lo thu te an soilang hiala Bible Jeremy Bible mithiam theology an turu berber ten an zir chua dan Bible Genesis bungkhat ati rim pathian in lele van asiama ati atanga mihring ma saber adama asiam nu kalzel kumsang bithar hi tunakan kumsang bi man mek hi Bible tran ter tangin kumsang rukvel nia chutania Isu he Khowela alen lai Isu he Khowela alen lai atanga tun hun thleng po hi kumsang ni vel kalta kha ani mai sia ma se science chuan Khowel hi kumtluk le ding on pali point panga vel ani to thua soi box si science chuan Khowel hi kumtluk le ding on point pali panga ani dan ain siam dan te chipchiar takin asoi vek ang loya engtiklai ma in Christian na in Khowel ri zong ati le science in Khowel kumza ta chuthi ain ang thei ngai don lo ani ain ang lo ani sati alawa soi ngai na pom lo khopin ain ang lo ani zoka kumsang rukle tluk le ding on in thauna chu soi thui ngai lovin kan threm em boxi ani Khowel thiam na science atang chuan he one direct book an man ro mu chua a hmang tu te kummak ta doi ni vel ti hi om ang thlap ani thei thawa chuti lain Christian sa khwana tang chuan ain mil thei ngang si lo ani chuti lain kan om na hi Khowel ani miawa tuna tang chuan Khowel mi hring khosak na masaber chu Africa rama Kalahari one direct book ani tin Khowel chu na chin chi atlat to anga kummak ta doi ni kalta he pu ka mi hring khosalai te an ni thla a chuang vel tawng chu ma se chu adam ale e vi pathian in aduan ma dai ani si a boi zo ta vek ani ole heti china hian kan du tok le phot rianga science in a chu dan le kan pathian thu hi chu ain mil thei ngang don lo ani bera chuti lain Khowel thiam zirna awangin science ngai dan hi kan zir tel ve zel atul box hi nen a boi thak zo ta vek ani bere engpo chulo ni in science chuan engpo alo soi ani thaye nang le ke ro chuan Bible in enge a soi ti chin hi kan pom mai tur ania chu mi hringin ati tur chu ani